Javed Iqbal hi Pakistan rama tual tha mang no pangte ita pong swal thin tu ni in kumsang khazakwa somkwa pariat le kumsang khazakwa somko poko inkar thlasom pahnih lek chung khan mi pano pangza athat ni in ain soya heta apoi khoina tuar tu te hi re khlumin an ruang chu acid tui a cheral thina ama ngein atwal tha zat asoi hi adik ani chuan am ang reng renga mi that nim hi an la om lave mi then khat chuan a tha zat asoi hi an ring hlela amai ro chu no pangnu na tam tak lak sakin a chapo pui hle ti ero thil cheng tak ani thung thulak na tam zok chuan Javed Iqbal hi Pakistan rama khopui lian ber dot tu la hora kumsang khazakwa somnga paru khan alo piang ni in an soya then khat ero chuan kumsang khazakwa somruk pakhata apiang ni in an soibok apa hi sumdong mi ni in amhing chu Muhammad ani a Muhammad Fati pariat zinga aparuk na ni in rin na lama chuan Muslim sa khowwan tu te zinga mi ani a tin Iqbal hian ano panlai tang renga mi za thalo tak mai nin anun ron ba ka mani inda puimo mi le fingver vek tak mai ani a heta hian a unaw pa pakhat chuan Iqbal chungchang thu soin ano panlai tang renga anun ron zia le mi ze makdang lam tak nei mi ani thole anu le patiril ru ati ha thin zia soi hiala chu mai ba ka a unaw padang le pakhat chuan anu le pate khan Iqbal thil ngiat ang anti saklau chuan anei ma zong chu ama le ama inti nata avo thin thu asoi bok ani hengba ka hian Iqbal hian no pang ani lai tang dei to khan mi thadan tur alo song to thin thu asoya ti chuan rol thar alo ni chho chuan mi hne so le chal der sha tak mani in ngai hlumi tak aroni chawa tin fin fe da takom si lovin politician ne Pakistana milar tak tak tinin in kung kaina an nei thote in chuang takin midang bula asoi fo thina chumai ni lovin mi poimo le van tlang chunglam chin te zinga tel phachin anga in soin chung hau aya a that jok zia le an tluklo ani zia asoi fo boka maktak main Iqbal hian ano panlai tangin anni ang Muslim kulmuk chungkwa ina an pompui theimi alo tur mani an pui kop theimi ani na chu ain sia a chuwang chuan ain thupna sa theile a chutia ani na dik tak meiche aya mi pa in an hip zok na chu wal out taka adu dan anga atilang theilo chuan ama nol nia in shiat na le thinrim na in siamin wantlang mi puinun dan le ngai dan de chu angai theilawin a ho theile ani ti chuan Iqbal hian no pui pani nein fanote po anei ve a nima sila anun phungle a dan te mi soikaya a china chuan anu poite po hian nei zuizel chia an ngai lo ni ngei turani an chen ve ve le a alo upat chhotak zela chuan Iqbal chuan mi papui tling mai ni lo mi pano pangte po ngai ven chhotanin munla tak taka te kalin heng apoi khoi tuar tu tur te hi azong ta thin ani ome heti hunla hian tun ang hian internet te ala om velawa mi then khate chuan an ni na tar langin chanchin bu le magazine ate lekha thon manga biak tur penpal an zon thote an tar langa chutiang jinga chuan Iqbal po hi telve in an hun laya magazine pakhat alter magazine antia chuan mi biak tur adu thote atar langa heta amaron betu atam zok te hi no pangni in dak ticket stem la khom chungchanga biak tur adu thote chanchin buwa chuan a choa heta hian no pang a hne na le kharon thon tu te chu no pang lom chi tak pin rong moi tak taka ziakin lekha te chu a thon let ve thina chung no pang a hne na lekha ron thon thin te chu an thalak te dilin poisa nin ain thleng pui ba ka in hmu pui ate asom boka heng a poisa thon te hi tam tham tak ni lo ma se no pang har sa ve te tan chuan an hmu thei tok ai tam ani se a ti chuan no pang tam tak chu Iqbal ina midang kalpui nei lovin ama hmu turin an kalfawa chung no pang te chu Iqbal chuan hur herna lam hoin alo khoi chita thin ani amai ro chu no pang a khwai khim thin ti a thenom khoweng te atlang thang ta thwain nu le pa te chuan an fa te chu Iqbal laka tangin hlataka anda sang ta hloma nima sela Iqbal chuan an veng pon lama tanga no pang a ve thlemna chu asim chong haulo no pang a khwai khim thin thu chuan a chung te hna ngei mitam tak po an zwal ko ta hiala ma se chung ho po chu Iqbal chung te chuan engtin tin emo poisa ti lo pe in an lo tilung oi thei mai zel si chu chuan Iqbal chu kim kit a hnekin
atingam pa zual sut ta zok ani ome hei wang hian kumsang kha zakwa sumkwa khan ikbala chuan ko thler hmun pakhat atangin mi pano pang kum komi chu a ina hruain apong sual zui li a amai ro chu mi pano pang nu le pa te chuan police kovin report an thelu ta a chutia no pang ami patpui le ngal alo khoi chingpen awang chuan man ani ta hlau mai ma se ikbala chuan police chu thamna poisa te pe in chung an hekna te chu an ti top sak le ta tlat maya ti chuan ikbala chuan samko kum hmalam chho khan a omna lai vela no pangte a hip theina turin in ti hlimna tur video games khelna hmun pui arcade an ti chu a honga chuta chuan a thenam khowenga mi pano pangte lom zong le mu chak zong tak tura sangha da na tur aquarium te siamin halpoli halmoite ale sakthin baka in nomatan adora chuan rulte a khoi boka henga wangte hian no pangte chu ikbala dora chuan chhunjana fan khom fawin ikbala chuan chu rimchang alo mangin abitum tor no pang chu alo thlang fel ta thin ani hengba ka hian chota chuan cheng zano te thlauluin chu poisala tu chu tunge ti ral khata tangin alo changa anuwa a poisa ruk ani thu puangin mi pano pang ho chu endek adu thu suili a chuta chuan poisa lo la tu mi pano pang chu man cho ani chuan ruk ruwa po in ikbala chuan pindan shana shemtu le thiltheng chungchang soipui tur angdewa kalpuin apong solta a chutianga apong sol zo chuan no pangte chuan an chunga thiltheng te an soi chhalo na turin poisa an chhar tak chu apelet li a hetiang hian ikbala chuan voi tam tak mi pano pangte chu bitumin a khoi chhin alo ni amai ro chu atopa topa chuan athil ti dan phung chu veng mi puite zinga thedar lo ni le in no pangnu le pa te chuan an fa te chu hmuna kal to lo tur chuan an khabet ta a nima sila za hnekin ikbala chuan apoi khoite chu ti to po tum chawng lovin mi pano pang ho a khoi chhia theitur te hip tum ranin aquarium te gym te le school te adin bel ta so zok maya heta tang hian ikbala chu hur herna lam hoya a I zong mi pano pangte a khoi chhia theinan le a thang kama an o theina turani don phot chuan chung ko poisa po uilo mishing ani zia alang cheng ta hle ani ti chuan kumsa kha zakwa sumkwa pathuma ikbala pa athi chuan thilpui tak thlengin poisa tam tham tak apa rawa tangin adonga chung poisa chu ren ho lovin amang ta hiaw hiaw maya khopui pakhat rana antia kumsang kha zakwa sumkwa panga khan in lian thatok taksa in he a ina hiya mi pano pang asom lu te nen mu fo thin ni in heng no pang ti po hi a khoi chungpin lawang ti rin hel rol ani lawa chuta po chuan ikbala chuan video games khelna hmun pui arcade chu mi pano pang a khoi chhia theina tur le olsam taka an ron loilu na tur a hon bele ta so maya amai ro chu kumsang kha sakwa sumkwa pariat February tha a police hna report lo lut le in chuta chuan ikbalan data darbar shrine anti Lahora Islam sakhwan tu ten an mithiang hlim an phumna hmun le an biak in ni bok atangin mi pano pang pahni a thlem sanga an luwa silaya tin chunga vobetin apong swal tho report don ani a amai ro chu hei po hi ikbala chuan police chu thamna pili in a case chu bo zui ani le talawa hundang le a po ikbala hian upper class chung kwa ami mi pano pang chu apong swala thiltheng chungchang chu chumi veng chunga an khotlang ho tu te hna thlen ni in ikbala chu ti luina in athil ti te ti to lo tora intiam kamna tho ze atir ani a chuta athu jek chu chumi khwa chuan thedar ni in aswal man rul tlak na angrenga tan tol chunga dor sang sang hmun za lu tirin thupa an choitir bok ani ti chon atopa topa awane na chon dei seng reng tabik lavin kumsa kha zakwa sumkwa pare September thla chuan ikbala chu mi pano pang pahni ten na takin an khoiron ta a pakhat jok phei chu adora aroi lai an nge hemi tum hian aluwa hliam na tak tuarin Lahore General Hospital a ni khoshilawi ni somni pahni chung a om pha ta hiala hetia ni khoshilawa damdoi ina a om lai hian nau pang chung de chuan police hne na an fa te khoi chingpen an ni thole an lung oilo na te an lo thlen boka ani ikbala la damdoi ina lo min police thamna pi theilo din hmuna adin taxi awang chuan ashiat na ten ngai aron o chhole hnuwa apoi khoite nom takawanga man ani tangi nge a masi ahnu loka bela chwatir le ani thung hemi hnu hian
Iqbal chungte chuan damdoya ain enkol na turte chu an pek sak du lo awangin ama poisa atanga rul angai ta si a chuwang chuan a in le aliar theiman to tak tak te chu a hral angai phata ani damdo in atanga chho ani po chuan adam chiang har hle a midang puina tel lo chuan kalpo akal tha thei lo hial mai ti chuan lahora ravirot kyang loka miri theiveng slum area antia chuan lo thei lo na awangin in pakhat ong rop to tak alwa taringot maya chuta chuan anu tar to tak chuan enkol chawin Iqbal anu chanchin dik tak hi hriat tur le hmu tur awang hle a ma se nu fa in le chi na thatak nei le in kom ngai tak ero an ni thung amai ro chu hetia an omdon na tanga reivak lawa hian anu chuan heart attack awangin aborwal san ni a chutia anu thita thut mai chu atwar thiam lovin anu thi chana chuan apui khoina a police ten an manawanga anu ri ro chu na me lawa ha a an siam wanga apu ta mi a anu thi na hi ator thei phak bak pe alam ni inalang chunga wang chuan mi pano pangza nun na lak sak manga wantlang mi puilaka phubalak atum tarup maya chumai baka police po no pang apong swalwanga an man ngam shim shim mawang po in an laka phubalak atum boka amma akan soita kang khan hetia wantlang mi pui mai ni lo police laka le zel po ama thiam lo na nge ya phubalak do na ril ro apot chan hi ano panlai tang to a mani inda sang le inda pui mo chi engi mo veriawa in shetlat chi ani bangte po ani ma na hei mai ni lovin no pangte chuan achong chang thole khosa zia te police ne na an report ngam shim shim awang le ama lo swal le ta an lo be let ve thina wang po in shema ngai sak adua danaranin chutianga lo be le tu te chu no pang alo pong swal to le pong swal alo tum to ma se a hlotlin tak lo te ani tlang poya amai ro chu chung zong song ai ma chuan anu thina awanga phuba alak tu na chu ana saber thung man ani hnuwa ain puana po kanu kha keima awangin atap thina chu wangin an fati awangin nu za tap ve se kadu atirep maya ti chuan kumsang kha zakwa somkwa paria December thale kumsang kha zakwa somkwa pakwa December in karvel khan Javed Iqbal chuan athil lo ro man rap thlak tak chu atak taka thilti mangin aron lan tir chhota ani Javed Iqbal hian atwal thadan tur chungchang a hian atimai mai lo hle a filfai takin ro man asiam ani ti po alang chang hle boka puitling aron ni hnuwa phei chuan twal tha do na chu ama ngit taka betlat to in midang bula te chuan ami tha te ruang acid tuya a cheral thei chuan twal tha na soi selbo khoi thei a in rin thote a soi fawa ti chuan atum angein barrel hydrochloric acid a khatam tham tak chu leikholin aina te chuan ada thata a heta hian chu in chu nakin loka no pang a thana hmuntur ani wanga barrel te chu da ani bera tin Iqbal hian athil sol ti puitu thurwal puinein mi pano pang pathum Sajid Ahmed kumsom pasari Mamat Nasim kumsom pangale Mamit Sabir kumsom pathum te chuan a in chu an ron lo atoma anni ba ka hian apoi khoya puitu dang palina Mohammed Isak ti an kau chu awm boka ma se hepa chanchin ero motur mu mal awm lo thong heng mi pano pangte hi kholaya khosa thin fasha no pang chung khat leina hnai po nei lo anni a then chu chung kore theiluat wanga an faten sum an theiang anga an lo lak lo ve theina na kholaya an chungten an tir chhuat ni in thil eng emote an lo zor ve thina ma se heng zong zong ai chuan no pangte narap thlak tak an thotir fo thin chu mi papui tling te ti luina hmanga an masas tir thin chu ani ome chu chuan lo theilavin hur her na lam hoya in khoi borban na thlen pha in Iqbal chuan ama puitu no pangte chu a hnena mi pano pang anron hroi chuan poisa pek an ni tur thote a shilba ka chutiang an ti chuan an chunga eng thilma ati ve lo tur thote a shilboka heta Iqbal bitum thin te hi mi hnoi hnung tak tak wantlang zinga po anom ve ani ti po hriat hlo lo te an ni a ama puitu no pangten an chhevela thil omdan phung le ni dan an lo share than to thiam na chu mangtang ka in a ina ron hroi lu tur no pangte chu hmu po an harlem lo ani heng ba ka hian Iqbal poi khoi tur tu tam jok te bitum na ber thin chu Monday bazar le data darbar shrine hmun atanga ni in Lahore khopui chunga hmun pakhat ve ve ani a
ti chuan naupang te chu Iqbal in le lawa hruailu an ni chuan Iqbal an alo pawng sual ta thina chumi hnuwa thir khai dia ta riak hlumin an taksa peng tin te chu a chandar ta thina chung an taksa a chandar te chu tuizem ang deuh asita khata chuan che ral le in chutianga a che ral zo lo chuan taksa bang noi te chu tui chepaina leibuain a the thang le mai zela heta apoi khoi tuar tu te zinga naupang ber hi kumruk mi ni in a upa ber hi kumsom paruk mi ani thonga Iqbal chuan naupang te thomhnaw le pheikhawk te chu la in naupang te an thi hma a thla alak sak mang chuan chung thomhnaw le pheikhawk te chu tu tangi ani ti chin chiana asiam thlap boka heng thil te hi alo manda khom anga angai nge amai ro chu Iqbal apoi khoi tuar tu te hi tu tingi ani ti hriana tur in zia na mumal tak motor om thalo ema chuti lain mi pa unau pani te chungchanga ero hriat tur le motor in zia komma sela pakhat zawk ming chau soilan ni in eng angrual nge ani ti po ziaka da that ani lo le boka hemi te unau zing a hian pakhat zawk chu Iqbal ko ta tangin himma se pakhat zawk ero vandoi thlak takin a him ve talo he naupang tlan chuak ta hne na tang hian engtin nge heng misol rwal te hian na an thoa engtin nge naupang te chu Iqbal thunun na hnuaya hian hruailu ani theidan chanchin chu a hriat thei ta chau ani kumsang khazakwa somkwa pakwa October thla khan Ejaz Muhammada kaudwa nana achungten kaka tia an kau thin le a umi pa chu poisa tho chwa tumin an ina tangin an chhuaka an pahnih hian mi pangzu ta massage train ni in tolaya te kalin parka te hun an mang thina an mani dor tu torte hip thei be seina awangin botol achunga hriak an da chu an tiri chengchenga kan soita kang khan an mani dor tu tamjok te hi naupang i ta nei mi papui tling to te ani tlang puya kaka unau pa soidan chuan Lahora park pakhata an omlain mi panaupang an mani aya la upalu tuklaute pahnih hian ron pan hnain an bosin massage adu thole an hnen an kal chuan a ayalet ni atam poisa an pek tur thu an ron hrila te chuan chumi te una chu mi panaupang pahnih te chu Iqbala omna in kot an thlenga zuin kaka jok chu in chunga an bosin thil soipui tura alo nga reng tho soin lu turin an ti a chuti lai chuan kaka una pa ve thung ero chumi hmuna tang chuan kalsonin customer dangjong torin anau chu alo kalsan de ya chumi atang chuan kaka chu adam lai mu ani le talo ani engza chi ange Iqbal hian naupang atha ti hi inhnial na tam tak oma hemi chungchang ero hi chu nakina kan soi thale donia chuti rwal ero chuan azad dik tak aima chuan Iqbal hi naupang tam tham tak thatu ani a amai ro chu apoi khoi zong zong te amana pon ma chuan a tha dan hria na tur le rin hel na tur a om mia lo tlat maya tin tu ma malak le boy pui tum an om lo awangin voi ni ngot ain pon pha nge ti chuan kumsang kha zakwa somkwa pakwa November tha Lahore police station a chuan le khathon an dong hlol maya an han cher chuan sol pona le khathon lo ni in aziak tu chuan mi panau pangza a tha thu aron soya heta le khathona address enziak Iqbala ina chuan officer then khati chu vakalin kongka chu an vakik ta a heta hian Iqbalan kongka aron hona police mel han mo chuan a dan le chezia te chu azam ta hle maya police chu chaltlai tak taka a an khum bor baka chutiang boruak karlaka te chuan silai te la chhuakin police officer te chuan an kalsan lo ani chuan mania inka hluma te wawin ain shau sakhum boka te chuan police chuan chutiang din huna chuan engtin nge chet an thota kangle thok le khata chhuata te norbetin an mana a in le avil te dapin poi khoi tu ten om tak chu an man chuak ta ti ni se hriat anuam deuh tur ma se ani tlat si lo police chuan hmo chhon zui ngam lovin an kalsan taringot mai ani kumsa kha zakwa somkwa pakwa December tha alo in her chwale chuan Javed Iqbal chuan a in puana le naupang tam tak a tha tak te thalak a thun tel na le khathon chu jang office Pakistana urdu tonga chanchin bu chutu lar ber te hne na chuan a thon le ta a hele khathon hi editor Jamil Chisti hne na ron thlengin a chung thu te an chher chuan aril ruwa thilni thei pani a om thu asoya chuta chuan mi tu emo in ama bumnan an phot chop mai ani lo vek le
le kharon thon tu pa hian chung thil rap thlak tak chu a khoi tak tak thei ti in a hnuwa a soi le na a soi nge nge ti chuan jamila le a thopui te chuan an ma ni kowa ngatin chu pui khoina chu chui chian an tum ta a amma thlaliam ta luka police te an vakal ang thau khan an ni po chu ikbala chen na hmuna chuan an vakal vele a ma se ikbala in chu rosan lo ni to in tala a kal alo ni a amai ro chu journalist pahnih te chu beidong du lovin chu in banga te chuan engtin tin emo lon liamin a chunga chuan an lu thei ta shama chuta le in chunga chuan mangche ai po a rap thlak zok thil an va mu chuak ta cheu mai chuat le bangvel zong zonga chuan thisen kai pher nei nuain poi khoi tuar tu te re hlumna na a man thin thir khai dia ta thisen kai te chu an hmuboka chu mai ni lovin chuata te chuan iplian pui pui lo dar nuain chung ip te chu enge an ni ti aron hmutu ten an hria theina turin lekha a soifia na thuziak chu banga kilbe ani a chuta thu inziak pakhata chuan hetiang hian alo inziak he pindan kil khata ipanga a hian ka tha tak te thomno da ani a adang I pathuma hian phei khokhing le lam nei bun somriat panga awm ti alo inziak ani ome hengba ka hian tuala thadan kim chang aziana adeiri le phek somthum pahnia cha notebook te chu pindan pakhata hmuni in hei hi ka inpuana ani ti te alo inziaka a phek then khata te chuan man in ti hlum katum ti te alo inziak bok ani in chung te la chu mishing toirim ti rin hel rol lovin anam vungvunga chung rim te chu in chunga barrel pahni in hunga tanga lonam chuak nge ni in alang barrel pakha jok chu in chin lovin a chunga chuan mishing tak sabung sang sang lo in cheral ti ti to chu hmu ani a hnuwa hriat chian ani hnu chuan barrela chuan mishing ombor an lu le kut kitil lo ba ka ke pha rek china tan chum pahni alo omboka heng taksa peng ho te hi hun rei lo te kalta loka atha naupang pathum te taksa ami ngei ti fin fiani in barrel bula lekha banga intara chuan he pindan chunga ruang te hi the thang an nilawa ka in ti hlum hnuwa thu nei tu ten an ron hmu chuak chau don ani ti in alo inziak nge nge tin a in chunga hian ip atama tam mangkheng mishing sama khat mu chwa ani boka heng samzo zai te hi ami tha te samni in asi tuina a cheral zo lo te ni in alang he thil thendan le hmu chwa ani dana hian thil chiang tak chu ekbala hian atwal tha dan tur engkim fel takin arwa man loka ami tha te tak sapeng sang sang te abul naya ada dana chang te hian arang thei ang bera mi pano pang za tha tlin ngei tumin thil ti dan phung sang sang te po azir chiang ani ti chiang hle a alan dana chuan heng zong zong hi thlasom pahnih vel lek chungin ati hlo tling thei ni in alang ani ti chuan jamila le a thopui te chuan poi khoina hmuna notebook an hmu chho atang khan chik zoka zirchiana an chan char chara chuta tang chuan ikbalan a thani a soino pang chung de chu an be pop thei da hlo mai an ni hne na tang chuan chung no pang de chu an bo nge ni ti an chian thei da boka kumsang kha sakwa somkwa pakwa December ni thuma chu tual thana chanchen chu ti chhuani in a phek ma bera Thailand ani a thupuya no pang za that tu in chal ti in no pang a tha tak te thalak somnga pasari ngot chu chanchin bu phek ma sabera chuan phau chho ani ta a chunga no pang tam jok te chu thalaka chuan an hmaluka van doina an chunga thleng tur shelo khau lovin an lanui sen sen nge nge he thil thleng chung chang ti chho ani atang hian soifia ngai lo mang an le boina thleng chop chil ta noi noin no pang bo ta te nu le pa te chuan an fa te thlalaking in kholaya an pung khom ta che maya chutiang ani atang cha chuan police chuan an tho tur ang tak chu thok ve tan ta che in poi khoina thlen na in atang chuan barrel dangte hmu chho bil zelin zir chian turin an thon ta hloma a thenin phei khok le thomno te kha lo la khomin thil von that na pindan evidence room ate an lo da khom char chara chuti lain lu sun ta nu le pa te chuan chutiang an thil da khom vum thur zinga chuan an fa te thomno le an thil then khate aum da lo mo ti in an zong boina samaya an bo ruak ton mek chu arap thlak tak zet ani police chuan ikbala le athurwal pui no pang te chu an zong tan ta a ti chuan athurwal pui pali te chu hmu sak ni in heta hian khwalzin pakhat poisa lak na le kha chu ruk sakin poisa faya chantir an lo tum lai chuman an ni hlo maya
amai ro chu chutia custody an da lai chuan an zinga pakhat Mohammed Isakai ro zo na te zo ani lain tukvera zong chhuakin amali ama ain ti hlum ni in an soya heta thil soibel tur pakhat ka nei chu alanda na tang chuan mani in ti hlum angin langma se khovel mun sang sang abikin tun lai huna hian hetianga swalrap thlak lu tok khoya rin hel te zinga accident wang te le mani in ti hlum wanga boral ta te an soi sha tur om fawa he thil hi thunei tu ten an poi khoi thup nan mani in ti hlum angin lantir an tum wang ani ve thei tho boka thil thleng dik tak jok chu tha an ni wang jok emo tukvera pai thlak an ni wanga boral ani thei ti hi ani a engpo chu lo ni ta se heta hian enge kan ngei da ni vele ti chuan ikbala chu khoya ma hmu tur om mai lawa ma se police chuan an zon rei angai lem lo kher mai kumsang kha zakwa somkwa pakwa December ni somthuma Javed Iqbala chu jang chanchin bu office avakalin amali ama ava in peta ani khati hunlai khan Pakistana chuan dan anga thuboi an rel reng rengin mipui wan tlang hriat lawin arukin thuboi rel thin ani a nima sila Javed Iqbala le athurwal puite chungchanga rorel na ero mitam takin camera in an la choi choya heti lai hian in puana nei ma se Iqbala chuan thil reng reng chu ama du dan angin omse adu ti acheng hle a athil ti awangin mi te ngei ven le mi te fakhlo du ma se ache dana wanga aso khok twar tu ni chu adu bi khau lo thung phek somthum chuanga in puana ziakin athil ti zongzonga evidence oma pianga nim nge nan a hming azyak thau boka chuti chungchuan chung thil swal chu ati ani lo thole poi soi lo ani thol soi fan fanin ache dan hi anui za thlak zok hle a hundang pakhata chuan ain puanna a mi pano pangza that anga ain soina chuan Pakistanin hun khir tak aton me kara no pangdin mun re thei taka omte zara ngei ven lo hlo adu wang chawa chutianga cheta angin ain soya tin a ina barel chunga ruang then khat an hmu chwa mishing tak sabung sang sang nia an sha te po kha bongsa mai anni thu asoi boka ma se heng te hi thunei tu te ti boina le chhai boinan asoi mai mai ni in arin om thung heng ba ka hian Iqbala hian rorel na kot ma a athil ti chungchang chu seipui pui ziakin chung athil zia te chuan omjemu mal anei tlem hle a athu jek pakhata chuan hetiang hian aziak mi a anga ngai ka ni a ma se ka thil thler dan po hi min ngai thlak sak be turin ka nge ne thil ti swal tu anga ka in nga ya a chan chu a hma atang rengin police ten thil ti swal tu ni tura min ngai wang ani ti in heta asoi tumber ni lang chu apoi khoite ain puan chan chu police ten ama chu mo phur tu ani thu an shilwang nia ngai thei ani a ti chuan Iqbala thorwal pui no pangda chu lo theilawa thiam no chantir ni in kumsang ni kum march ni som paruka shem ani dan tur just ranja chuan apuang ta ani heta hian kumsom pathuma upa mami sabira chu kumsom rok pathum chung tak torle kumsom panga upa mamit na ti machu kumza somriat pani tang turati ani a anjinga upa ber sajit amita kumsom pasari upa ero khailhum tura achung thu rel ani thung Javed Iqbala po chu thi tura achung thu rel ani baka jaswan kholaya ami tha tak chungte hmu lai nge in re hlum ani tur thole ataksa te chu munza a chan somin chung ataksa peng te chu nopang atha tak te chunga ati ang che khan asituya charal tur ani ti in thupe khau tak achwata rup maya amai ro chu athil ti rap thlak tak ngai to in achunga shemna le ko ani dan hi om vya ma se mishing dikna chanbo hum hal tu pol lam atangin du launa nasa taklan tirin in hnial na thomri wa aron chuak na sa hlea rorel na sangzo ka kalpui tumin chung tho lorel thluk to chu rorel na huwa thla om le ten om ani thole ti hlo tin tlak po ani lo tho soin ngai to thatle tura ti ani le a ti chuan kumsang ni pakhat October thalai hola ko thu lorel to chu ngai to thathuna ta na ruat ani ta a amai ro chu Javed Iqbala chu chumi huna chuan ein lan thei ngai don talau ani kumsang ni pakhat October ni kwa chuan thitura anchung thu rel te pahni Javed Iqbala le sajid amita te chu anmani an khungna tan in pindana ve ve thia charni in official te report na chuan anmanin tur an inawanga thi angin an soya amai ro chu ruang pahni te endik ani chuan
re hlum na nu ma mu ni in ngai bil turin an taksa a hliam omdana tangin thaliam ta le kar liam ta a soi sak na nu ma ni theitur mu ani boka he thila hian tang veng tu te emo tang te emo in he mi te panhi tangkop chunga hian mani thu in an lo chingfel ta mai em niang hei ero nang manin ngai dan in lo siam fel mai don nia heng ba ka hian engtin nge Javed Iqbal hi man chholawa hun rei tak engtia om thengi ani ti hi zona poimo tak ani ome Javed Iqbal poi khoite hi ama in puana enga chau hria chhuani in ama soidanin adu pho chuan mi zanga po atha thei thu asoya adik na chen po om thei ome a chan chu police te khan an ngei venin an ngei saklul lo ani bera hei hi engwange ni angle heta a chan ber ni lang chu police ten an hna an tlin lo wangle thunun zo lo khopa hluar hlebruk na ana satwang ni in alanga chu chuan hong thalo tak nein ano pang tha tak nu le paten an fati bo tho report du viau thin ma se chui zui emo bo zui ani don lo ti an sia a tin an poisa le thil hlu an nei ve ti ang te po an lak sakang ti an hlo awangin an fati chungchanga po thunei tu te hna an kal thangam lawa chu mai ba ka mere thei chung kwa tanga ron chor chuak an ni hloma wangin an boina chu heng police ho ngai poimo ber ani lem lo ani hemi ani awang hian no pangbo ta zazi nga mi somni panga chau police hne na hian report ni in he thil hi aten om hle a ma se heng thil thena tang hian kum somni chuang alo liam ve ta a Pakistana police te po anin thlak danglam ve to nge i be sei te ang